Hei ka thil Temu online shopping a ka thil leh fuh lo lutuk a ih chuan pawisa te min return leh a ka va complain a hei kan fanu hianin kan thenawm te hian hei cycle te hi an pe a zing zingah kan tho a hei ti hianin a khalh ve a ni hi. Tihian a pa hian guitar a perh a hei bawihte hi tihian a lam char zet lo record nachang pawh ka hre lo a ka en tui lutuk a hei ka record meuh chuanin a lam rei duh tawh lo a. Hei vawiin chu a pa in a unaupa chu va hruai ngei a airport ah chuanin kan pa hianin airport pahnih hi a awm a hemi kan awmna state ah hianin a lian zawk leh a te zawk an ti mai a chuanin a lian zawk ah a va kal a mahse engin kan veng atang hian a lian zawk hi darkar khat leh tih lai a kal a nia chuanin chu kal sual avang chuanin a te zawk ah darkar khat chu va kal leh mai a tikhan lo va kal sual na innuai aniang. Chuanin hei vawiin ni chu kan chhungkaw in kawr khat theuh min rawn hawn a mahni island kawr a nu in a lo thawn vang vang a fapa keimahni min hawn sak atan chung te pawh chu ka rawn entir ang chuan aw chuan hei tun tum chu nail kut tin te ka ti leh tan dawn a ka tia keimah kut tin hi dawr a han tih dawn chuanin a to ve ang reng bawk sia ka tia mahni te in kan ti thin tho bawk sia ka tia hei chung te pawh chu ka rawn ti lang dawn a in lo en dawn nia aw. Vawiin chu hei kutin rawn siam leh ka tum a kutin hi ei puite kha chu tih loh tur aw kutin hi keimah in ka insiam thin a a tam zawk hi chu hei hemi product hi helai mi ka hmang a ka lo entir chauh a hei hi number one number one i lem kha dah tha rawh i lem kha bal ang hei hi. Ka sawi ang number one nia tihianin hei hei aw ka lo ni hi number one ania chuanin tiang hianin ih ka number hman tur hi thlang mai zel ani hei number Number 3 and number 4 ania number riat number riat ania zero thlengin ka hmang ani chuanin hei S_U_V a khawrna ania a khawrna ka nei bawk a tin hei hi hei hi base coat ni maithei em. Hei hi base coat a nia khan lo ni sengin chuanin hei hi chu a dum ka hmang a dum nge aw ka hmu a sen dang hei hi gel nail aw ka zak hei hi gel nail polish sen dang a ni ta maw hetiang hawn loh tur ka tih kha aw a var hi ka duh dawn ka ta var hi hei hi led ni lo va aw a var hi kan hmang chin ania hei led ni lo va led tur lo a hei hi ti hian hei tak hian a hman theih a hei ka hmang chin ang tun tun chu ka la hmang hian lo a ka fanu tan ka hmang a kan lo tan ang. Coffee kan in nasa lawk. Nam nam am nam nami nam nami. Helai hian a dum ka neih sa vangin hei chu kan ti dum hrih mai anga hemi hi bur te ah ka dah nan hemi hi helai nge bur te khawnge bur te hi uite nan. Glue ho kha fai duh em em a ni tih hian maw. Heng ka thil hmang ho hi kawtin hnawih sen tih tiam loh hianin. China atanga ka rawn ken vek a nia kut in hneih sen pawh hi ka rawn keng na mahse angin ih lawngah khanin a tang rei ve lutuk a chuvang nge mawni ka tia an an ro deuh thum a hman chu an la hman theih na mahse an hnang tawl tuk a hei an thi tep tawh ang ti dawn nge khati ang deuh kha a ni ta maw chuan chung chu ka peih a thar ka lei khawl a. China kha chu ni se ka nei thar a lo tuna nei hetiang te hi lo lei lawk atang ka lo hre lo a U_S ah ka lei ang te ka lo ti ve mai avang khan hei a file na hi nail polish thil hneih sen chu helai hianin ah tlem azawng chu ka lei khawl ka lei khawl ka tih kha chuanin chung te pawh chu ka hmang leng a hei ih ka duhthusam in a colour hi ka duh ang a ni leh lo a a var ka lo lei tel lo kha chu ka in thiah ka inchhir khawp mai hei tuna mi a var ka hman tur hi ih U V light tul lo ang chi khatiang chi kha a ni dawn a ih ka duh thu hi sam lo a gel gel polish ringawt hi ka duh thin a a tha ka ti bik a chuan U V light te kan nei sa vang hianin a lang te hi a lang mawi deuh bik a tia. Kut tin vel te sam colour tih vel te hi mahni tih hi a hnawkhat maiin ka hria a dawr a han tih tir vel hi a hma ka sawi tawh ang khanin tih tir na chang em em hi ka hre lem lo a a man hi ka zawh thin hianin a to thei lutuk a Shanghai ah pawh khan ni se ang sam colour hi vawikhat ka zawt a ni sangkhat leh zanga min tia chuai chuan mahni tia mahni tia hetia cheng sawm cheng riat man vel a tha ka ti tho bawk si chutiang lei a mahni tia in colour kha ka duh thusam zawk a nia. Chuanin chutiang sen teuh ai chuan ka ti thin a mahsengin hei professional kan ni chuang lo a kan thiam kan zir chhuak pawh a ni chuang lo na a mahsengin hei hetia youtube vela han en kual vel a han tih vel hianin chuta tang chuanin ka zir kual vel mai mai a ni keipawh chuanin chutiang chuan sam te pawh hi a hma chuan kan thiante sam te hi ka tih ka tih sak thin chuanin leh kut tin te pawh ni sengin hei tun tum chu. Hei hemi kan ka glue hi ka rin aiin a nghet rei ka ti kar khat chuang kar khat chuang hemi glue hi a ni a rei a ni kar khat chuang a bet a ni ka tih dawn nge aw U_S ah hianin ka vawikhat hmanna a ni ta he glue hi maw chuanin a tha ka ti em em a chuan chu lo pawh khami a dip chi acrylic powder te kha khang te kha hman ka tum a la hman ka tum a ni kei mahse angin engtikah nge ka lei ang tih ka la hre chiang chiah lo a hei fake nail hi ka la nei avang hianin ih fake nail hi ka nei teuh a chi hran hran hi mahse angin hei tuna mi hi tiang kan hmang zo phawt ang a chumi zuah a dang te kan hmang a chuan acrylic te nena hman ang chi a half ang chi kha khatiang te pawh kha kan la hmang ang chu ka ti rilru a chung te pawh chu acrylic pawh hi china khan ka ti ve naw naw thin a keimah leh keimah hi amaherawhchu ka kut ih ka kut hi. Lehlam lehlam hianin ka vei ka ding lam hianin ka vei lampang hi ih ka ti thiam lutuk lo a chuvang chuanin a harsa hi ka tia ih acrylic tak hi chuvang chuanin acrylic a tih nih pawhin lehlam pang acrylic lehlam pang chu nail polish pangngai khatiang a ka tih kha a ngai dawn a ni. Kut tin lampang te hi ka hre lo em em a a hria in awm chuan min lo hrilh ve ulangin eng nge ih pawimawh ka hriat loh tur awm ang chi te a awm a awm ni inrin chuan chung te pawh chu comment ah te min lo hrilh ulangin ka lawm viau ang eh kut tin te hi nangmahni in intih hian in intihsak ve ngai em nge dawrah in intihsak thin mahni te a tih hianin pawisa save em em a ni. Dawrah hi chuanin hei tuna mi pawh hi dawrah ka zawt a kan mahni khanin dawrah ka tih tir dawn a mi aw vawikhat nan helai an tih dan te hriat ve ka chak a ti rilru a mahse kan zawt a za chuang kha sen kha a ngai dawn a ni tips te la pek te a la ngai dawn a chuvang chuanin keimah tih hian ka inti leh mai ang ka tia hei tiang keimah ten ka ti leh a nih hi aw chuan hei tuna ka nail polish hman hi a ro tawp ang chi kha amah te a ro thei ang chi kha khatiang kha a nia. Acrylic nail polish kha a ni lo a ah ka sawi kha acrylic nail polish hi ka duh a mahse engin a var ka lo nei kher kher si lo a hei tun chu ka youtube hi naupang tel lo thei ang berin a tlem ber a tlem thei ang berin eh tih ka tum tawng a kan thenawm te naupang hi chu ka telh tawh lo mai ang ka ti rilru a chhan chu comment te hian an block zel bawk sia chuanin leh nakinah effect te a awm palh ang tih ka hlau rilru a tun. Tuna lehpekah chuanin naupang hi telh tam tawh lo ila ka ti a ka ti rilru a hei umm kan fanu hi a lawng a lang hi chuan a tawk ni tawh mai rawh se tun hi chu hei hei vawiin ni ah pawh thenawm te an rawn leng a thil te hi an zuar thin a ngun te hi an siam a maw chung te chu an zuar thin a tikhan an rawn leng a an rawn kal a kan inah hian an rawn infiam a chuanin khatiang khan ka fanu hian hei inleng a kawm ve thiam tawh bawk a ih an fel khawp mai an rawn leng thin ka tih kha. Two steak. Steak? Yeah, the the steak patty, the one you used yesterday. Oh, three. Three steak. and one avocado. Kan pa hianin a lunch ei duh zawm i rawn hrilh a nih hi. Ei hnem a tum ṭiah ṭiah khawp mai. Vegetable an la sawi tel lo maw thlai hnah. Hei kan pa nau chu ka rawn la ti lang lo a hei thil min rawn hawn a kawr kei hi kawr pakhat leh kan pa kawr pakhat leh ka fanu kawr pakhat chuan hei kan pa nau pawh hi invawng thianghlim deuh ang chi kha a ni ta maw hei exer pawh ni se angin la reng ang chi chuanin leh ih ruih ruihhlo re re pawh hi engmah an ti lo an cousin an unau an cousin ah hianin mi pathum chutiang tilo chu an awm a kan pa ang hianin an cousin pakhat zawk an cousin pakhat zawk phei chu tui chauh a in a thil tui reng reng hi pakhat mah in lo ang chi kha a nia chutiang te pawh chu an awm a an fel in an entawn tlak khawp mai an unau hei a bikin an unau an cousin thum hi chuanin leh eh vawiin ni khan ka zawt a ngatinge exer lak reng i ngaih a ka tia hei kan pa nau hi a chak lutuk a kan pa pa hi a chak lutuk a maw chu chu hei an mahni. An inthlah chhawng zel hi an chak an chak em em a mahse angin chumi zingah chuanin kan pa nau hi a chak ber a cousin zawng zawngah hianin chu chu a tum dan chuanin ih chak ber nih a tum a chuvang chuanin thulh lovin thulh lovin enge exer a la a chuanin an ni hi an mu rei thei lo a nih chu mak lutuk dar li leh a chanve leh dar anga an tho ngei ngei amah sawi dan chuan maw chuvang chuan naktuk ah ka tibuai palh ang chauh tih ka hlau e te kha a tia. Tibuai lo em a tibuai em lo ang chu Dali leh Darnga ngei ngei an tho a nih chu an entawn tlak khawp mai. Awle vawiin ni kan video chu khatiang zawng kha lo ni leh se kan video lo en thin tu te in zavai chungah ka lawm tak zet a Lalpan in awmna hmun theuhah malsawm chauh rawh se aw bye bye ule.